A maintenance thleng hian tun a hma kan englo tih thenkhatah chuan kum nga te kha an kutah te maintenance te kha kan dah ang aw ti fo. A piah zel pawr ruam chung khitah Sairep ram hnuai Kha kha chumi ang lo chu a mawih lem lo maw? Mawih lovang hei. Mawih thei lo. Mawih thei lo chi. Mawih thei lo tak. Khan a ni tlat a. Hei hei zawk khami lehkha pawh ka tiraw a nih chu. Te kan tang tlang anga present na tur lai kha. Mahni kawm thlang a siam ve mai ta mai ta. Pek tho kha chuan check dam siam tur kha chu forest dan kha chu ni ve tho ta khami kan pek thei te chu chuan a revenue lam kha chuan kan ti fel tawh a mahse kan lo la lan thei lo. Directorate tih chu a revenue zawk a ni. Hei hi tlawng helai tlawng ehh pukpui tlawng a nia helai nul vel hi tunah hian ahh kan horti minister professor Punite an ahh a han enkual vel a nih hi. A thlam a kha peng daih a. Nge heta in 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 chep ang ang in a zo ve. Thu ka fa te phei chuan ka nu chu thal chhung chuan a rin hi rek ngawt mai ni han lutuk. Nasa em a ni i thawk nasa em a ni. Zingah te ka tho hma thei Chuan lutuk heta a. tuna kan mamawh ber chu enge a tui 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 pek na hi ni. maw englo in tih ang sprinkler in tih ang englo ang chu ang chuan ka duh ve ta maw. Chu chu ni ta se a tui a kha sprinkler a ti tur pawn heta tui zem la chak let deuh chu ngai Hei dawn hei a chawm ni. eh hmawng va pawi tih theih dawn lo a ni. Sprinkler chuan ka ti ta reng tho a maw. Khitah khian hawrtin min siam sak tawh a ni tank lian deuh chu chu kan nei sa Chu chu kha khawi kan ta nge chhawr tui lutuk la. a. Chu chu hei helam kawrah leh helam kawr atang hian ka la ta Tha la maw. kang lo a awm ve tho Kang tih lo reng reng. Mahse a tam lo ang a In tiraw. en ang u hmiang. Aw en ila. Ka rawh u. Hemina i thil lak vel pawh chu mi rawn thawn. Tawh chuan hetian lak chhuah loh chuan a kal ve reng. Kal reng, pu lamah an nghet tling mai. An loh lai chuan. Phura kan ti tawp ta maw tikhan kan hre ta mai a. Te hi pawh va tangkai ve reuh a. Chuan hei engtinge gravity in kan la lut tihna a mi? Hei hi kawr te atanga kan lak tur a ni. Saw lam kawr atangin hetah hian kan la lut bawk a maw. Pipe a lak tawp. Chuan thla lah chuan hetian a awm a khat ve thei reng. Thla lah chuan aw tu hei a lakpui hi kan tam ta zanah te kan chhuahpui chu thai lutuk ta kan tla zo ta lo a maw. Tunlai tak hian chu thlai hi tar lam deuh tawh avangin kan pe kha. Ka tawp eng a ti nge kan inti luai luai maw. Hei nangmah ta bik a ni lo a. Ni lo community. Hortin an min siam sak a nia. Mitin in kan hmang sup sup mai ni hei pipe a kal thliah thluah hi maw. A nih leh maw hei aia hei aia chhak ti mai ang hemi hetiang ang vela sang tho si heti tia te maw aite deuh dahna tur hmun tlang pawng a la awm em? Remchang. Hei chu hi tha vak lo va, hei hi tih eng lo ila hei kan siam leh chu. Hei ai sang deuh. Aw, a ai sang pawh ngai chuan lo lai ta zawk ila maw. Chuanin maw lehna hemi kan pek cheu kha thleng pha lo hi ti mai ang, khu lamah emaw khi lamah emaw tha si taima si khatiang ang kha an la awm nial nual em? Ih maw, thang thang deuhah khuan hawr tih bawkin an siam chak a, chu chu khitah khianin kawng bulah khian an la a, an hmang ve ta bawk a. Ral leh lama mite saw. Aw, chu chu hetah min siam tho nia maw, hetah chang lo khan min siam ta. Hei hi chu helai zau ho deuh hian kan hmang ta a ni. A phai chak lutuk aw min chawn zo. A nih chuan hemi hmang tho hian maw sir, hemi hmang tawng tho hian back up angah khan aw back up pump ah hmang ta ila. Chu bakah hemi hmang tho in hmun dang kan tih theih kha chuan a hmang tu kha insem mai ta ila, hei kha hemi hmang an tlem na nana chuan a daih. Ni e, ni e. Khu lai zau a an siam sa kha khatiang deuh tho khan ti leh mai la maw. Englo nia hei keini chu kan ram hi Kan enkawl tak tak avangin a tui lo kal tur tawp pawh kan siam ta reng a maw? Tam tak te chu enkawl zui that lo a, a khaw lo ta mai mai te khan an ta maw? Hei hi eng eng ka pi eng tia thuk vel nge? I pi lem i pi lang em nangmah? Hei ti hian a mawng ka hawlh. A hei chu. A thuk ve. Nangmah khan han teh teh. Zawlpui lam Zawlpui lam khu engtik nge i ho in kan kal ang aw sir. Cluster lian lutuk mai kha an ni ve leh ta maw? Khu lam khu tlem chuan kan hawi deuh a tunah khan. Chuan nghasih lam pawh khu. Ei lo thleng maw sir? Horticulture kan englo tho em nghasih lam khu. Nge a Aw keimahni. Anni lam chu Kan pe zo khat a ni. Aw, kan in pe full khawp mai. Ya, kan englo chho anga. Hemi scheme dang nena a thei chuan khuti lai pump chho a maw? Khami tih theih dan te pawh ngaihtuah ila tha. Englo sa hei hi hniang hnarin hei hniang hnarin an hmang ngam lo tihna an tan ni. A rawn thal tak tak hian. Irrigation te nen hian tangkawp irrigation a solar pump an tih ve zia. Ya, chu chiah chu nia pu nen a pawh ka sawi. Tai la, anmahni pawh ve tai la maw? Hetiang hmang tangkai chuan a vera englo kha chuan khaten a force in a rawn kal a mah khan sprinkler khan englo duh hunah khan kan englo mek kan Chu chu maw? Hniang hnara kan tih chuan helai chu March, April ah hian a a hring dup mai ang. An taima vawn tawp a maw? Ya, a inhma lang na lang alawm. Tikhupa ngei te chu. Hei hian kan awmna chhunga mi kan thlam khat ami kha lian hretin ka hria maw? A ti tak tak hi lawm pana kaih kan ti deuh pawh hi maw? A tha tih chuanin hman tangkai tur chu kan nei ang reng viau mai mahse a back up kha ngai a support kha maw tunah hian maw sa hei ka pi te pawh hianin an takah chuanin thlasik hetah January December January thla cho atanga khu khu rawn an an sawng bawl an ta a ni maw khami hma deuh hlek November pawh kha aniang tichuan khami lei hnawng khan la ring ta reng a tichuan a loh theih loh chauh hian pe a hei hi a hman tang tangkai tur ang takin an la hmang tangkai lo zawk ti mai ang tun season ah chuan mahse a rawn lum leh hlek anga March April ah chuan. An kham leh si dawn lo a ni. Thalai takah khanin khami gap tih ing lo nan khan back up supply awm se la maw khumi kan sir a luang hum hum a khu theih chuan. Sir a lui a luang reng a kan hmang thei lo lai hi tlem ngaihtuah chu ngai lo. Chu bakah tha lah kan a kang lo phei chuan maw mamawh lai a kang lo chuan. A kang lo duh tawk a awm reng thei. Solar pump chu a hau tak miah lo. Hau tak lo. A hniat a hniam sia maw hei. Ei tur i la sawi zo lo em? I maw? Tuna kan va thar vela chin tur thingfang hma leh sawhthing chi te tunah hian lei tur ka chu kan pu tih buai ngai lo keimah kutah awm rawh se aw. He thuak zel a ngai tak thu hnai te si khaw khaw dai te si a kha chu chu eng lo HPC ah pawh khan action plan ah khan rawn theh luh kan tum ania aw. RCC kha maw HPC ah pawh theh lut tho in. Aw. Mawngva tui khu a hnaih ber a. A ro ber thung a. Chuvangin individual a tihsak theih chuan a tha ngawt ang a. Marawh chu MID MID lampang hi Irrigation lam hi maw hemi kan kun hnathawk tute nena kan link loh te chu a ngai a chhak deuh ah te pawh ni lo tlem khuap a a hetia PM hma sak a nia maw nih dawn chu A kal hmung thar zia lo re re lawm. A rawng a rawng phei chu pui. Pu Sawm an tam te hu lo khu khuai tur a tak. Ka ngaihtuah zawk chu heng ho hi tui an mamawh chho dawn a ni. Nia. Nia. Mahse tunah a kang tawh sia. An ni lakna ai hian ka lakna hnap lawk khawi emaw pipe eng emaw awm a ni mai. Eng emaw chat deuh maw? Chu chu Mizo chuan maw awm kan la thiam chiah lo maw? Ani pawh kha ama lak ngei ah kha duh tlat mai ni maw? Kha lai ah kha Bul mai a luang si kha a fawh chhuahna tur kha kan mamawh ta a nih chu. Mahse a tawng lam khawih lo chuan ti lam hi khawih zawk ta ila a tawng lam kan khawih khan a tui level ah kha thla lah khan kan ti hniam tel telh lo thei tho ang em heta tui kan pek chuan heta mi pawt ta ila khami lut kha tin a luang leh ta chu. La awm tur kha lo keng lut zel ro le. Char a awmna lamah sawn ti hmiang a. Tikhan i lo keng phei zel mai ro le helamah hian. Aw tihian sir kan ripening chamber hi A capacity hi 10 metric ton a nia maw ti hian 5 metric ton a nia helam chamber pakhat hi lehlamah sawn 5 metric ton a awm a tichuan main switch leh electricity hi ah khu lamah khuan hnung lamah khuan a awm ve thung a khul atang khuan kan on a helaiah hian lo kal langin Hei hi humidify a ni. A tih mawina te kan tia a kg a kan hralh dawn chuan kan awn hian tlemin a weight te pawh rit thei deuh a ang nia maw chuan hei AC ni ta chuan a pawh aw aw ti hian kan ti ve thlap a kan lak chhuah dawn ah buai lo turin aw Lo buai ta se. E kan rilawm khawp farmer ho hi. Aw tichuan hetah hian maw sang hei hi ethylene gas hi a ti hming tu gas a kha heta tang hian a in release ta helaiah hian kan on a ti hian umm heta tang hian kan on ta chu chu darkar 24 chhungin ih dose vawi 28 A chhungah khuan a in eject chhuak ta maw a gas a kha. Chu chu hei hi a supply a awm ve reng tihna a ni. Aw A gas a hi. Aw awm ve reng an tia Aizawl lamah sawn aw aw refill na subsidy te pawh a awm thin a tia air tight chamber a nia tichuan balhla kan dah khah vek hnuah hian darkar khat kan close a chumi hnuah chuan a khawl hi kan on ta darkar 24 ral hnuah ih kan duh chuan. Humidifier kha kan on leh ta, kan hmang thei bawk a, ka duh kan duh chuan kan hmang lo thei bawk a. Chuti nih chuan darkar 24 chhiarin ni thum a ral hnu khan kan la chhuak thin a ni. In on tawh chuan ni thum chhung kha in on par par a. Aw, kan on par par a, a dah luh leh hawn pawh kha rem tawh lo maw? Tikhan. Chuan englo hi tunah khan a hmin deuh te awm ta, a hmin zawk, a hmin sa deuh thaw te kha, kha kha ai a hmin dan a kha engtinge a ten a lo hmin viau ang em a then rawn hmin a hmin sa deuh kha awm ta. Aw, a hei a a balhla buah hmin deuh hlek a lo awm hi chuan a dang ai hi chuan tlem chuan a hmin deuh. Chu chu heta ni thum vel kan dah khan a lo hmin over lem chuang. Over chuang lo, a hmin hrim hrim a hi ih a dup lutuk ang chi khan a awm lo maw? Entir nan hla deuh a kan thawn duh chuan duh chuan kan la hma kan la chhuak hma deuh hlek a, kan export leh kan thawn chhuahna tura zir khan ih ni li ah te pawh dah thei a, khalai khan temperature helai hian a awm bawk a chu kan set thei vek bawk a. Central central in em in control a lehlam leh lehlam hi a Aw a hran ve ve in a hman thei a maw? Chu chu a temperature kha duh chuan tilam hi hmin har deuh turin a set har a set low a set hniam thei a, hei hmin hma deuh tur a set hniam thei. Aw a set hniam theih aw in thil dang balhla kher lo te pawh dah theih vek a kha mi a temperature tura kha kan hriat sa kha kan set ta maw. Chuan vawiin a indah hi engzat tlangpui nge ni quintal? Thang ve thung mai aw vawiina kan dah hi tuna aw kei hi helai ih banana grower association ah hian secretary ka ni a Arul Thanthuama ka ni a chuan ih kan dah dan tlangpuiah hian hei tuna kan dah hi kan va hmu ang a hei hi quintal sawm vel bawr a ni a ih. Kar tin hianin quintal rit atanga quintal 10 inkar vel hi vawi hnih um chang te, vawi khat te ka tiang khan kan inum chhawk thin a, tiang khanin ih kan kum dan tlangpui a ni. Aw chuan kan pekna hmunah hian Lunglei leh Lawngtlai ah hian tunah chuan kan la thawn hrih a, aw Aizawl kan la supply lo, aw Lunglei leh Lawngtlai ah hian kan la pe hneh lo zawk a ni tun dinhmunah chuan ih aw. Kan pek dana hi a kg ang zawng hianin aw kan tit chiah hlei thei lova amaherawh chu a pum zawng hian pum khat chenga hisapin kan thawn chhuak thin a. Chuan chawlhkar khatah hian ih cheng sing sarih vawi hnih kan um chuan cheng sing nuai khat chuang a nih chu khatiang te kha kan um chhuah theih a ni a. Chuan kan sawi lawh lawh mai nga nakin a report a kan khek nain ih hei nikum December ni 12 atang khan kan um tan a hei hi he chamber hi kan hmang tan a chutah chuan thla hnih hi tunah hian a ral deuh chauh a ni a hemi chhung hian chamber chhunga kan um atanga kan sum hmuh zawng zawng ih kan khar khar chhawng te kan pek leh kan hmuh tawh hi cheng nuai sawm. Ih a tling deuh thaw tawh a ni. Chutiang chu tun dinhmunah hian kan ih tih dan a ni a. Tin, aw aw chuan chumi hemi chamber kher loah pawh hianin a hel hi eng emaw zat hreka nei laklawh kan awm avangin khang kha kan pe chhuak bawk a. A vaipui thua chhut chuan ih balhla hian sum tam tak kan la lut ve tihna a nih chu. Tin, hemi ih a. A chamber in management na tur atan hianin ih member tin a um tinah hianin ih he artui tuk ri khat kan tih ang chi ah hianin cheng 20 ang hi kan la ve thin a. Aw chuan chuta tang chuan tunah hian cheng sanga cheng sang sarih leh zanga vel bawr hi kan la lut ve tawh a chutiang chu kan tih dan a nia tin electric bill te pawh kha a lo intum ve a hetiang khanin amah leh amah hi a in manage thei em em a ni khami ah khan a hman dan tur dik taka hman chuan a heh lova ti mai teh ang ih eng emaw kal sual hlek awm erawh hi chuan rin aiin a buaithlak ve khawp mai ih eng nge ni a company lampang te kha eng nge ni kan sawi nei aw Erico Innovation ho te kha min enkawl tum nia hang te kan va phone a an ni te nen inbe pawpin harsatna kan neih chuan engtin tin maw chuan kan la in a ti veng ve thei zel chu ni hriin a. Awle tunah chuanin kan pu ten hriat duh an neih pawhin ih nakinah.